Awle, Rapchung channel min lo thlir sak a, min lo ngaihthlak sak thin tute invaiin chibai leh vek ule. Baraba episode thumna ngaithla leh ang aw. Ni chu a sang tawh hle a, nisa leh khawlum chu a tawrhhlelh awm leh ta hle a. Pilatan thu a pawh chah lawk theih lo vangin tuk danga an rorel aiin an tlai a. Chumi a hnu hmanah a khenbehna tur buaipui pawh chu ni dang ai chuan an harsat reng reng a. Jerusalem khawpui chu a awm pangngai rengin a la awm a, Moriah tlanga Solomona biak inthianghlim pawh chu a tlet ngaiin a la tle vur reng a. Khua a lum em avang chuan sipai ho chu an chhawl hal hle a, kalkawng bula uain zawrhna ah chuan an va peng ru zawk a, an dang an va ti hnawng hlek a, mipui pawh chuan an hre ve a, uai in chu an va lei a, inthlahrung hauh lovin mipui zingah chuan an in bawrh bawrh hlawm a, a thente phei chuan an tui thawl ah te an pai hlawm a, an rui ta deuh ni tur a ni, a phur zual deuh te chu a hmei a pa in an zai a, lam tawk lah bo lo. Pakhat phei chuan a wine pai chu a bun a, Simona chu va tulh a tum a. Nimahsela ani chu a lo teu hlur mai a, a cross put lai chuan a lo nawr buak sak ta vek a. A petupa chuan zah a hnekin uanah a la a, a nui mai a, mipui pawh chu an nui dur dur a. Baraba pawh kha an hre chang tawh lo. A inthuamna te a thlak tawh avang khan an hai tawh pawh a ni maithei. Mipui zingah chuan Melkhawra nen chuan an rawn inzep lut phei zel a, Melkhawra chuan nui chung hian, Thiani chu a awm ve ngut lovang, hetiang misual ho zingah te chuan tel ve duhin i ring em ni? Tih leh puithiam lalte meuh pawh an lo kal hlawm a, a tel ve mai thei bawk e, Kaifa ngei pawhin a rawn hruai mai thei asin, a ti a. Kaifa maw? Enge Kaifa nen an inhriatna awm? Baraba chuan a ti a. Melkhawra chuan, Rawk rawk a che, an inhriatna ka lai a, Kaifa nupui saw Judith-i thian tha ber a nia lawm. Kum khat leh a chen ve zet, he khawvel chhuahsan hian lung inah i tang bo tawh tih ka hrilh che kha i theihnghilh leh hman tawh e lo. Hmeichhe awm awl hnathawh tur nei lo tan chuan duh tawka len lai chenna hun tur a nia sin. Mahse, lung lovah la lo la, kei zawng hnam dang mi ka nih avang hian tawng pawh ka la thiam fum fe lo va, min hrethiam aniang chu. I thiani chu a rinawm lovang ka tihna a ni hauh lo va nia, a ti a. Baraba chuan, Engtin a ni? a han ti a. Ani chuan, Eng dang ni lo ve, a hmel a tha hle mai a, a hmel thatna ngawt chu thil pawi pawh a ni lo va. Amaherawh chu, nichina mi thusawi ka hriat danin Nazareth mi phatsana mantirtu kha a nuṭapa ni awmin an sawi tlat mai a, a ti a. Baraba chuan, A va mak ve, Juda chu mi rinawm awm taka lang a nih kha, a ti a. Melkhoira chuan, Ani chu i hre thin maw? tiin a han zawt a. Baraba chuan, Hre nial nual e, sumdawng pakhat ka sawi thin, Sadina inah pawh kan thawk ho tawh alawm, a ti a. Melkhoira chuan, Persia mi, Tuikep lung leh rangkachak zuartu i tih kha maw? Chumi ina in thawh lai chuan a ni lawm ni kha? Juda farnu, Judith-i tana lunghlu i ruka an man che kha. Baraba, hmeichhia hi chu i lo va duh tak em? I sualna zawng zawng pawh hi hmeichhia vang vek a lo nih hi, a ti a. Baraba chu a zak hle a, a meng kun lap mai a. Baraba chuan, Lung man tam hi a awt em em mai alawm mawle, chuvang chuan tuikep lung thi ka hawn sak a, a hmel a tha bawk a, a inhmeh kher mai a. Tichuan, Sadina lunghlu te pawh chu Judith-i chuan han inbel sela, a mawipui dawn em hian ka hria a. Ka Melkhawira chuan, Pu te rawk nan chuan a chhan chu a ho teh e, Farisai Gabrias-a i vihhlumna chhan pawh kha Judith-i vang bawk hi a nih ka ring, lung in i tanna te pawh hi Judith-i vang vek lo zuk nia mawle, a ti a. Baraba chuan, Chu, amah i hmu elo? a han ti a. Melkhawra chuan, Hmuhawm teh e, a hmel tha ta chhuang a, mi hmuh loh hlau ni awm fahranin khawlaiah a inlar reng mai mawle. Sorkar laka hel i duhna pawh hi a thlem vang che a ni hial lo maw? a ti a. Baraba chuan, Teuh loh mai, a A chhan tam tak a awm. Rom sawrkarin min awp be ai mah hian keimahni mite, dan kengkawhtu ho hian min ti duh dah zawk a. Puithiamte leh Farisaite hi kan chunga roreltu an ni a, a rethei leh pachhia apiang hi min ti duh dah mai a, ṭan lak ve leh ngaihna reng a awm lo. Tichuan, Greek hote leh Rom mite lehkha Greek hote leh Rom mite lehkha ziakte ka chhiar ka chhiar a, hmanlai Aikupta hote inrelbawl dan te thlengin ka lo hre ve ta a. Chuvang chuan hetia awp beh leh tih duh dah ringawt a awm hi thil fel niin ka hre ta lo va. Ka thiam ang ang chuan vantlang zingah te ka tlang aupui ve ta a. Tam fe chu ka hmin tawhin ka inhre nghe nghe asin. A dik viau lo maw? Nimahsela zalenna chu kan la hmu rih hlei lo va, a ti a. Melkhawra chuan, Dawhthei takin lo nghak hram hram rawh, rei kan nghak tawh lo vang e. Israel faten he ramah hian ro an relna hun a thleng lek lek tawh a ni. Juda hote hnehna ni chu a lo thleng ngei dawn. Kha leh chen kha mi salah an lo awm tawh a, tunah chuan anmahniin mi sal chu an nei ve tawh zawk ang a, lalte pawh an ti tlawm tawh a, i hming Baraba ngei pawh hian Judate lal tih a la hlawh ve dawn a ni. Kan hma a mi saw hnam tam tak lal a nih avang leh rangkachak ten hlutna an neih tawh lohna rama roreltu tur a nih avangin a han ti a. Baraba chuan makti tak hian a han en a, Melkhawra thusawi awmzia chu a hre meuh lo va. Eng hnam nge maw i sawi a, eng ram nge maw i sawi tak le? a han ti a. Ani chuan, Ram zawng zawng hi maw le, kan chung lamah khian chatuan ram zau tak a awm asin. Chung lam chu a kawk a, Enteh, khing vanrang chhum chung lamah khian ram ropui tak mifingte pawhin an suah an suangtuah thiam loh khawpa ropui leh nuam a awm a, chutah chuan tuna Nazareth mi an khen beh tur sawn ro a rel dawn a ni. Ani chuan chu ram ropui tak thuruk chu a hre vek asin, a ti a. Baraba chuan mak a ti lehzual a, a thianpa banah chuan a han hmer chawt a, Enge i sawi? I aa ta elo? Nge inlarna i hmu em ni zawk? Melkhawr, Sawlaia mi hmel sawn eng emaw tak hian ka thavah a rawn man a, hlauhna in ka khat tlat zu nia. Engin nge maw Juda mipui te hi mawla sawtiang mi tha te thiam loh an chantir theih le? Khawnge a la tlai lutuk lovang chu maw? Mipui hi amah chhan tur sawn kan ngen teh reng ang, a ti a. Chhan chhuak turin a va tum teh reng ta che. Chinghne ko ham ka atanga Beram no chhak chhuak tura ngen a sawt zawmahin ka ring, a ti a. Baraba chuan chhan leh ngaihna a hre lova, an ngawi dun ta vang vang a. Mipui hlim lutuk lah chuan engmah an hre chang tawh si lo, an au a, an rak chel chul mai a. Melkhawra vek chuan, Juda Iskariota i tih kha Mi nun tluang tak ni awmin ka hre si a, a han ti a. Baraba chuan, Ka hriat lai chuan ni e, mi rinawm tak leh mi nun ngil tak a ni. A rinawm avang chuan Sadina lehkhabu te pawh kha amah chuan a lawm kawl thin. Mahse, a chang chuan puithiam te hi a er deuh viau thin a. Sakhaw tila an inkaihhruai dan te hi siam that theih dan awm sela a ti thin a. Chuvang chuan biakbukah pawh a lawi ngai mang lo va, a pa chu sawi loh, a farnu neih chhun Judith-i tak ngial pawhin a haw hle thin. Chutiang lam thu chu mi hrilh awl lo mai a, nikhat chu khawpui lam pan hian hmanhmawh zetin a chhuak a, tumahin a kalna lam reng an hre zui ta lo. Chuta chin chu a tih lai chuan Melkhawra chuan Chumi hnu chuan Judith-i i ngaihzawn vangin Sadina lung man tam chu i ruksak ta a, lung in i tan phah ta hial a maw? Fiamthu ti tak deuh hian a han ti a. Baraba chuan, Sawlaia mi thi ai saw thi thei ila chu ka va ti em? a ti a. Melkhawra chuan, Ruk ruk leh tual thah vanga thiam loh chantir ni mah la, felna tak zawng zu nei che a, nakinah chuan mi tha tak ila nih dawn hi. Juda chanchin chu ka han hrilh ang che. Jerusalem atanga a tlanbo hnu khan Galili tuipui kam velah a zin khawthawng a. Tah chuan Nazareth zawl nei an tih a hnung zuitute zingah khan a tel ve ta a. Tichuan a zui ve ta zel a. A pu pawh a nel ber pawl ni awm a ni. Tum khat pawh Kapernaum khaw bulah ka hmu ve asin. Nimahsela, nizan mai khan Juda chuan a pu chu mantirin sipai ho kutah a hlan ta zu nia. Juda han tih ngawt pawhin phatsantu tihna tlukah a nia an ngaih vek tawh ni, a han ti a. Baraba chuan mak a ti hle a, Judith-i chuan chu chu a hria em? a lo ti vat a. Ani chuan, A hre mai thei ang le. Nimahsela, nimin ni tlak atang kha chuan a nuta pa chu a hmu leh ta bik lo va, a chanchin zel zawng a hre bik lo mai thei, a ti a. Baraba chuan, Chu, a tlan bo a ni maw? a ti leh a. Melkhuaira chuan, Ni e, a tlan bo ta, a ti a. A nih leh, Nazareth mi hnungzuitute chu khawiah nge an awm tak? a ti a. Anni pawh an tlan bo zo tawh. Enge an tih bik ang? Chan a lo chauh hi zawngin kan intlan bosan mai thin reng a nia, chu chu mihring dan alawm, a ti a. Baraba chuan sit awm tak hian, An va dawih zep hlawm ve, hmeichhia vek zuk ni hlawm a, a ti a. Melkhawra chuan, Mai mai thin a, mipa chu an ni ve bawk asin. Baraba, mipa pawh an dawih zep ve thei tih i hre na nge? Tumah hi an huai mar pat thei bik hleinem. Nang pawh kha han inngaihtuah ve teh. I pian a tha in i chak em em a, nimahsela hmeichhe pakhat thlemna do zo lovin a ni lawm ni? Tual hial i thah ni? Nang pawh chu mi dawih zep i va ni ve tho awm ve. Mi huaisen chuan ruk ru em tur chuan hlu lutukin an inhria a, tualthat tur khawp chuan khawngaihna an tlachham ngai lo, a han ti a. Baraba chuan, Ka sualna sawi hi chu nuam i ti teh e, mi dawih zep min ti mawh hek lo. Nimahsela, mikhual maiin heti taka min tih duh avang hian kei chuan huat che a hnekin ka hma ngaitu i ni tih ka hria a, ka lawm em em zawk a ni. I mi zilh hauna chhawr bawk tur hian ka la tlai lutuk lovang tiraw? a ti ta then mai a. Melkhawra chuan, Teh reng mai, i tum phawt chuan tuman an dal thei lovang che. Amaherawh chu, chutiang ti thei tur chuan nangmah chauhin i taksa chungah thu i nei a ni tih i hriat chhuah phawt a tul a ni, a ti a. Chutih lai chuan mipui kal chu an han chawl deuh dut a, thenkhat chuan, Khenbeh hmain a thi mai ange, an ti a. A then chuan, A chau ta a nih dawn saw, an ti a. A kal theih loh a hnu chuan hrui zen khan phuar ula, Kalvari tlang thlengin a hnuhin hnuk ula ni mai. Lo ti tawk lah bo lo. Thenkhat leh chuan, A, saw, Simona'n a pui alawm, Kraws pawh a putpui saw, an ti bawk a, an au buai ta nuai nuai a, mipui han insik sawi vel chu pawhawm nem deuh leh naupang tan chuan hlauhawm tham a tling ta hial a, naupang te chu an tap chuah chuah mai a, hmeichhia te pawh an men per pur tawh hlawm a. Baraba chuan, Chu, chhanchhuah tum hun lai tak a va ni awm ve, a han ti a. Melkhuaira chuan, I ti mak thin e mai, van atang khian ni fang khi lak tum la, chutiang chauh chu a ni ang. A, a lo la ni mai. Ti rawh, mi han zui rawh. Engvanga chawl ta duk nge an nih hriat tumin hma lam i pan phei thuai teh ang. Amaherawh chu engmah sawi lo la, thil awm dan chu a tawp thlengin nghak mai zawk ang che, a ti a. Chutia tih pah chuan Baraba banah chuan nghet takin a chelh a, mipui karah chuan an hreuh phei zel a. A tawpah chuan mipui kal lai an chawlhna chhan leh an au tak chuah chuahna hmun chu an va thleng ta a. Nazareth mi chu an lo bial tuau mai a, a laiah chuan a ding a, men pawh a meng tha peih tawh lo va. A tui hal em em thu a han sawi chuan pa pakhat hian uaiin burah hian murah tlem a tel a, a rawn khai chhuak a. Sipai zahotu hnenah chuan a rawn pe a, Petronius-a chuan a la a, no-ah a bun a, mi tang chu a va intir dawn a, ani chu a lo meng a, a rawn nui a, chuvang chuan a ni ber ang chu Petronius-a pawh chuan mak a ti a, hlau em em chungin a tawlh kir leh ta a, a wine ken pawh chu a neitu hnenah chuan a pe kir leh ta a. Nazareth mi chuan tem pawh a tem chhin lo va. Chutiang tluka mi khawngaih thei hmel pu chu Petronius-a chuan a la hmu ngai reng reng lo va. Hmeichhe thenkhat awm ve te chu an lo kal hnai a, Nazareth mi hmel an han hmuh chuan an khawngaih em em a, tap chungin an awm an chum an chum a. Sipai pakhat chuan, Juda hote hian an rilru an lam let leh ta aniang. Hetia kan din reng chuan kan tih tur hi hlen lovin kan awm thei mai ang ka ti. Tur hmanhmawh deuh teh khai, a rawn ti a. Petronius-a chuan, Ngawi rawh, a chau a nih saw. An vuak vang pawh a ni mai thei asin. Han chawl hahdam phawt teh se, a ti a. Chutih lai chuan an misawia chu a lo harh chhuak leh tawh a. Hmeichhe tap ho te kha ṭi tak chungin a bulah chuan an lo kal hnai hlawm a. Ṭhenkhat phei chuan an nau pawm lai te an rawn hruai nghe nghe a. A puan hmawr tal ka dek thei mahna tiin an lo kal hnai sap sap a. Ani pawh chuan hlim hmel pu tak hian a lo en reng hlawm a. Sipai pakhat chuan, Hmeichhe ho hi an â lutuk, min ti khawtlai, han tur hmanhmawh teh u, a ti a. Nimahsela hmeichhe ho chuan an tap a talangin sipai ho thinrim awin pawh chu an hre chang tawh bik lo va. Nazareth mi bulah chuan an lo kal hnai tawlh tawlh hlawm a. Ani chuan zaidam tak leh anni chu hmangaih awm em em hian. Jerusalem fanu te u, ka tan chuan tap suh u, nangmahni leh in fate tan tap zawk rawh u, a han chawl deuh dat a. Ngai teh u, a ni a la thleng ang, chung ni ah chuan hmeichhe ching te, nau pai ngai lohna pum te, nau hnek ngai loh hnute te chu an eng a thawl e, an la ti ang. Chutih hunah chuan miten tlang hnenah te, Min delh rawh an la ti ang a. Mual hnenah te min khuh rawh an la ti ang. Thing hring mah a hetiang an tih chuan a rovah chuan eng ti takin ti ang maw a han ti a. Hmeichhe ho chuan mittui parawl teuh chung chuan an en thap hlawm a, nimahsela a thusawi awmzia erawh chu an hre meuh lo. Chumi tuka Juda mipui pungkhawm chu tam hle mah se, tumahin an michhawm pa ropui zia chu an hre reng reng lo va. He lei atanga a nunna an laksak avanga leia thil rapthlak tak lo thleng tur pawh chu an suangtuah pha hek lo. An michhawma chu mihring pangai ve ang maiin a lang si a. Hmeichhe tap ho chu sipai ho chuan an ngaithei rei lo va, an hrawk darh ta thuai a. Tichuan mipui pawh chuan kal an han siam leh a, kawngkawi khat an thlen meuh chuan Kalvari tlang pawh chu a lang chiang hle tawh a. An au buai nuaih nuaih avang chuan Simona chuan a ning hle a, a ngaihtuah ding a talangin a kraws rit tak put pawh chu a hre chang tawh reng reng lo va. A bula mite chuan an hmusitin tawng dengkhawng pui puiin an au khum na a, kam khat mahin a chhang ve duh lo va. A kraws put te chu put loh ai mahin nuam zawkin a hria a. A tleirawl laia Lal fapa naupang pakhat tuipui kama a puak tum a, chu naupang te chuan nuam a ti em em lai te kha a hre chhuak a. A rilru chu hlimna leh lawmna hlirin a khat a. Nimahsela, Kalvari tlang an thlen dawn hnaihah chuan mipui authawm chuan a ngaihtuah ding taka ta chu a rawn ti harh a, a thinlung chu lungngaihna chhumin a rawn chim ve leh ta thung a. Khenbehna hmun tur an thlen dawn tep chuan Roman noble ho hi sakawr chunga chuangin an rawn tlan khaw rum rum mai a, chung chu Juda te kut chhim tura Jerusalem rawn tlawhtute an ni a. An hnungah chuan Kaifa leh Anna te leh Sanhedrin ho te chu ke in an kal ve a, chawngchen tur ang maiin an rawn inchei hlawm a, an ṭhuihhruai te pawhin an hnungah an rawn zui ve a. Baraba pawh kha Melkhawra khan Mipui karah chuan a rawn hruai phei zel a, tlang bul thut hmun thawl deuh laiah chuan an ding ta a. Chumi hmun an va thlen chuan hmeichhe thenkhat thawmhnaw man to tak taka inthuam, a thente phei chu hmai khuhna a inkhuh tlat hi an va hmu a. Hlim em em hian an ti ti a, an nui hawm hawm hlawm a. An zinga nulian leh sang deuh ber chu induhawm em em hian a vei deuh nghalh nghalh a, puan man to ber mai chi hi a khum a. A hmelah ngawt pawh chuan a chapo hle a ni tih a hriat theih a. Melkhawra chuan, Enteh saw, i thiani saw i hmu em? Judai ram nula hmeltha ber Judith-i saw, saw nula hmeltha i vang sawn a ni lawm ni? I at a, lung in hial pawh i tan, tiin Baraba chu a han zawt a. Baraba chuan, Min thlah thuai rawh, chutiang mai mai chuan min ti khawtlai teh suh, ka that palh ang che, a ti a, a han tal phut a, nimahsela Melkhawra khan a lo hmer nghet em kher a, a tal chhuak zo mai lo va. Melkhawra chuan, Aw, Judith-i zun chuan a va han zem a hneh tak che em, kei hi min that anga maw? Min that tak ang. Chutiang te chuan ṭawng teh suh khai, Farisai pakhat i thah ang maia thah theih turah khan mi ruat a nia nge. I chemte chuan ka taksa a khawih veleh a tuiral mai dawn asin. Chu lo rengah ka chungah chuan kut i thlak ngam dawn lo reng reng. A ṭul hunah chuan min vau rawh, ka hrethiam. Amaherawhchu, kan inṭhian ṭhatna erawh hi chu tichhe lul suh. Nangmah bawkin a nia mi ngai leh hma dawn ni, a han ti a. Baraba chuan a ṭhianpa chu a han en ṭhin a, chutia hmelhriat ngai pawh ni si lovin a thuhnuaia a dah ta mai chu mak a ti hle a. Nimahsela amah lo chu tumah dem tur an awm si lo. Talchhuah pawh chu tum zel ta lo chuan Kalvari tlang panga nula inchei parh tak mai hmel hmuh tum chuan a mit chu a han len a. A hmel hmuh ka chak tawh zia hi i hre lo va nia nge? a han ti a. Melkhawra chuan, Nakin lawkah i la hmu tho dawn alawm, inti mipa ta che. Sawtiang hmeichhe hmaah zawng i nihna theihnghilh lul suh, kawl bun tirtu che a ni tih hre reng rawh. Engti turin nge hetah hian i lo kal? Thihna hriatpui turin a ni lawm ni? Thihna, khawvel hmangaihna zawng zawng aia nasa zawk vanga thihna chu a han ti a. Baraba chu a kun ngaih mai a, a duh ang tawka han chet chu chak hle mah se, a thianpa thusawi chu hnial rual niin a hre si lo. Melkhawira chuan Baraba chu a han melh kawk a, Enteh saw, Kalvari tlang an lawn ta, thiam loh an chantira leh amah vengtu sipaite saw i hmu ve lo maw? Ti rawh, hawh i zui ve ang. Khawvel a lung ngai tur leh ni pawhin a eng a chhuah ngam lo tur chu i hmu ve chak lo vem ni? He mi thianghlim nunna an laksak avanga Pathian thin ur zia khawpui ri a lo lang chhuak tur te pawh chu i la hre dawn a ni. Hetiang tluka tualthuah Hetiang tluka tualthahna rapthlak hi a la awm ngai lo va, a ni tluka khawvel mihringte aiawh zo hi an la awm hek lo. Tun atang chuan lei hian thisena chhum zing karah chuan ama kawng a zawh tawh ang a, Kraws a thisen chhinchhiahna zarah chuan chhandamin a awm ve tawh dawn thung a ni, a ti a. Chutiang thu a hriat chuan Baraba chu a khur zawih zawih mai a, hlau leh rilru buai tak chung chuan a thianpa chu a zui zel a. Judai ram mi ni ve lo mah se, Nazareth mi chungchang thu a hriat chian em avang chuan Melkhawra thusawi chu awih loh rual niin a hre lo va. Israel hote leh an tu an fate chunga kumkhaw an chhia mahni an inlawh tak kha a han ngaihtuah thin a. Rit lutukin a hria a, suangtuah pawh a suangtuah tha ngam mang lo va. He mite hian an duhthusam a, an thlan mah ni se, an chan tur hi a rap thlak em a. Pathianin a tih danglam sak duh angem aw? ti tein a ngaihtuah a. Nimahsela Pathian meuh pawhin an duhthlan chu ti danglam duhin a ring thei lo. Kilawnga kal tan chuan meiling ka rap ta emaw tih tur khawp hian lei chu a sa a, tlai lam dar thum rik dawn vel te chuan ni chu a sat vang lai a thleng dawn chauh emaw tih tur khawpin a la sa rum rut mai a. Tho tle lah chu hmuh tha hmu intiawm fahranin mi an khen behna laiah chuan an lo vir khawm hut hut bawk a. Mipui erawh chuan an mi khen beh te thi lai chu hmuh chian theih loh hlavin tlangchhip lan chian theihna hmun an pan sung sung bawk a. Melkhawira leh Baraba chu tlangchhip lam pan chuan an kal dun zel a. Hmeichhe thenkhat an thiannu thidang lo buaipui laih laih hi an va hmu a. Hmeichhe thenkhat an thiannu thidang lo buaipui laih laih hi an va hmu a, Baraba chuan a ngaihzawng Judith-i kha a awm ve mahna tiin an zingah chuan a pe tek lut thuai a. Nimahsela Judith-i aw zawng a lo tel ve si lo. Han en reng reng pawh a khawngaih thla la hliah hliah hi an ni hlawm a. A thente phei chu an ke te an rap fuan a. An bai an baih hlawm a, an zinga pakhat erawh chu tlema mi ang ve deuh hlek hian a inchei a, a hrang deuh hlek hian a ding a. Nimahsela a hmai a khuh tlat avangin Baraba te chuan tu a nih reng an hre thei lo. An vai chuan an thiannu thi dang chu an en thap mai a, ani lah chu thi ang derin a tlukna hmunah chuan a la let reng a. An zingah pawh chuan a rethei ber ni hial awm hian a lang a, a puan te chu a hluiin a chhe hle tawh a, kawr pawh tih tlak a ha meuh lo. A sam chu a tha hle mai a, a thlah hniang bawk a. Baraba chuan a han en thin a, a khawngaih em em mai a, a kun a, a zu bih hnai a, Engtizia nge ni? tiin a han zawt a. Pahnihkhat chuan Baraba chu an rawn en a, mahse engmahin an chhang lo. Piah deuh hleka Melkhawra ding chu Baraba chuan zaizirin a han ko va, ani pawh chu a lo phei ve a. Baraba chuan, Helai nula hi thi chhawngin a lum reng mai a, kan bawihsawm ve rih dawn lawm ni? a han ti a. Chutih lai chuan hmeichhe ho awmna atang chuan an tawng chu hriat phak a ni meuh lo va. Melkhawra chuan, Awm i tih a thu aniang chu, amaherawh chu anmahnin an sawm phawt loh che chuan a fel meuh na maw chu, sawlai nula i tih saw, hmeichhe awm tha duh lo, khawpuiah pawh Mari Magdalini an tih huai huai kha niin ka hria e, a han ti a. Baraba chu a phu zawk mai a, a hmel chu a dur ta thuai a. Mari Magdalini maw? Misual alawm, a suahsual chung chuan zia an sawi hi ka hre tam teh asin. Nimahsela, chuvang ngawt chuan ka khawngaih lo chuang lo. Amaherawh chu vawiinah Judith-i ka hmuh a ka biak theih chuan. Melkhawra chuan, A tawk e, ka hrethiam a che. Sawtiang mi bawlhhlawh bawihsawm saw zawngin va inti hming hliau duh suh. Duh leh a thiante sawn buaipui sela a tawk mai. Rukru mah ni la, mi tha tak i ni si a, tualthat ni mah la, i rilru reng a sual si lo va. Nang chuan lo hmusit teh reng pawh ni la, tuna an khen beh tur a saw chuan a ngaidam mai thei asin. Aw, khawvel hi chu a mak mang e. Nazareth mi an khen beh dawn avangin nang chu chhuahin i awm tlat si a. Kal rawh, a hma lam i pan phei zel ang, a ti a. Baraba chuan a thianpa chu makti takin a en reng a, Magdalini pawh chu lo harh chhuak leh tawh ni awmin a va hmu a. Chuvang chuan a mit chu a len sawn a, lei lam chu a bih ta zawk a. Melkhawra pawh chu a ngawi ve reng a. Chutih lai tak chuan mi na tuar au chul hi an han hria a. Baraba chuan, Enge ni? ti ni awm tak hian a thianpa chu a han en a. Ani chuan, Rukru pahnihte kha an kheng bet ta a nih chu. An tuboh ri te chu i hre lawm ni? Nang pawh chhuak hlauh lo la chu chutiang chuan an hrem ve dawn che a ni a. I van nei teh e. Piah deuh saw kan thlen chuan an kheng bet lai pawh chu kan hmu pha mai ang, a ti a. Hmanhmawh takin an kal ta a. Minute hnih emaw lekah chuan tlang chhip chu an han thleng ta a. Mi an khen behna hmun, khawvela thil rapthlak ber an tihna thin, mihring suangtuahna pawhin a chhut thiam lo vange tih tur khawpa thil rapthlak tak an thlentirna thin chu an va thleng ta ngei mai le. Tlangchhipah chuan mipui chu an lo bial luih mai a, sipai ho chu thuang hnihin an intlar a, sipai za hotuin a lo kawh hmuh ang chuan Simona chuan a kraws put lai chu tlangchhipah chuan a han nghat a. Nazareth mi chuan a hnungah chuan ngawi rengin a rawn zui a, a vengtuin a hrilh ang chuan amah an khen behna tur hmanraw bulah chuan a ding ta a. Chutah chuan dawhthei takin a chanvo tura ruat chu a nghak ta ran mai a. Mi khengbettute chu rukru pahnih khengbet chuan an buai hle mai a, chutia mi pahnih han khenbeh hmasak phawt chu Kaiafa rawt a ni a. An hrehawm tuar lai te chu Nazareth mi chuan hmu sela, a thih hma pawhin hlau leh hrehawm tiin mang ang hle rawh se a tih vang a ni ber. An rin ang leh an beisei anga chhe te pawha zam hmel reng a put tak lo vang chuan Juda puithiamte leh Sanhedrin hote chu an beidawng ang reng hle a. Ani lah chu ngawi rengin hlim hmel pu takin a ding reng a. A hmai eng han en mai phei chuan thi thei hmel pawh a pu lo va. Lei leh van, ni leh thla leh arsi ho te pawh khi a lam tang vek ni hian an hriat a. Thu kam khat mah a sawi lo na a, a thupek chuan lei leh van hi a nghawr nghing zo ngei ang. Nimahsela chutiang thil tih theihna ropui tak chu a nei a ni tih Pathian leh van tirhkoh te chauh lo chuan an hre si lo. Ngawi rengin ding mahse a mitmeiah chuan Ka mihring siam mawl tak tak ten an hlauh em em, thihna pumpelh theihna tur kawng chu ka hawng ta e. Chak lo te chuan chakna leh huaisenna an lo neih theihna turin keimah ngeiin hrehawm chu ka tuar zo ta a. Mitthi te an tho leh dawn a ni tih entir nan thlanah te zala ka awm hnuah ka tho leh dawn a ni tih ni awm takin a lang a. Rukru pakhat zawk chu a sarak chiam mai thin a, Baraba chuan mak a ti hle a. Pakhat zawk erawh chu a ngawi reng a. Baraba chuan ngawi reng leh tim deuh tak chungin an khenbehna hmun chu a pan phei zel a. An mi khenbeha chu a han hmuh chian chuan mak ti tak mai hian, Hanan a han ti a. Barapa Baraba tanpui chumi hma zan chiah pawha thir pal tun kara kut leh kuta an insual rap rap kha Hanana kha a lo ni chiah mai a. Baraban a hming a rawn lam a hriat veleh chuan Hanana chuan Baraba chu a rawn en a, itsik em em tih hriat fahran hian, Baraba, nang i ni maw? Baraba, uicho pa, ramhuai an che dawng, i chhuak ta vei maw? Nang misual i chhuah a, kei mi tha zawk thiam loh chantira ka awmna tur hian engti fak ka vin nge i lo phiar ruk le? I zara sualna tem ve chauh ka ni a, nangmah vangin heti hi ka ni ta a nih hi. Dawihzep pa, chil chhak tak che a nia ka nap ni. Mifing ver ther leh dawheh tak i lo nih hi. Thiante phatsan lo tur te khan chhia i han cham ve khang lang a, thiante phatsan hmang mi tenawm tak i lo nih hi. Aw, misual pa, tih pah chuan amah kheng bettun a ban vei lam a chelh beh chu a han phih dawk zawk mai a, Baraba chu a va kawk a. Baraba, keimah ang bawka rukru i nih kha, tual i thah avangin kei aiin i sual zawk nghe nghe. Lo kal la, ka tawrh ai hi va tuar ta che. Tukin zing khan rilṭam tui hal em emin mi kalsan a, nangmah vang chauh a ni, he hmunah hian thi tura min hruai ni. Misualpa, inti thei takin nang lah chuan thawmhnaw tha te nen mi hmusit turin i lo kal vei maw? Rukru chim awm, hetiang hi a ni maw? Rom sawrkarin Juda te laka ro a rel dan lo ni ngai. Awhawhaw! a tih lai chuan sipai pathum emaw lai hian an rawn pui a, a ban chu an rawn phuar beh pui a. A khengbettu chuan thir kalhna lian tawk teng tawng hian a kut phah ah chuan a han chhu charh charh mai a. Chuti chung pawh chuan Hanana chuan Awiah zai a rel chuang lo. Baraba kha man ula, han khengbet ve nghal rawh u. Gabrias a thattu, Sadina lunghlu ruksaktu a nih kha. Amah kha alawm, sawrkar laka hel tura mipui fuih pawrhtu chu. Baraba tan kraws dang han la rawh u, thi ve mawlh rawh se, a la ti ṭal a. A ka aṭang chuan thisen a lo chhuak a, a lungngaih leh Hrehawm tih vang chuan a hmai te chu a duk tlawk tlawk mai a, sipai ho lah chuan an nuih san mai si a. Pakhat chuan, Uicho dawihzep pa, Juda te zingah hian mipa in awm ve ngai nih chuan mipa thi ang chuan thi ta che, chutiang a tawng mai mai te chu keini rawm mi chuan kan ngainep teh a nia, Baraba hi zawng danin a ngaidam a, a chhuah ta a nih hi, a lo ti a. Itsik awm Itsik awm zet hian Hanana chuan a rawn en a, An ngaidam maw? In rorelna mumal loh em avang chuan hremhmun thuk ber laia anchhe awmkhawm chu inchungah lo tla rawh se. A thusawi duh a sawi zawh hma chuan a kraws chu a phunna tura khur chawhah chuan an phun ta a. Chawhnu lam mah ni se ni a la nem lo vangin kraws an han tundin phei chuan a kang tha kher mai a. A han tal ngial thin, engmah a sawt si lo. Chutia a han tal vel leh a tihrawl leh thisen zam te lo duk chhuak tlawk tlawk chu Baraba chuan hmuh hrehawm a ti a. Baraba chuan Melkhawra lam chu a hawisan ta a. Baraba chuan, Sawtiang vek sawn a ni maw? an tawrh thin, a han ti a. Melkhawra chuan, Lei atanga siam ho chuan, Ni e, leiah a lo piang a, leiah bawk a boral leh dawn a ni. Tuna a thil tawrhah erawh saw chuan tumah dang dem tur an awm lo, amah chauh lo chu, tiin a chhang a. Nazareth mi pawh khan maw? Baraba chuan a han ti ve kher a. Ani chuan, Ni e, nimahsela ani chuan a thil tawrh tur chu ama duhthlan a ni a. Tin, nakinah ropuina nasa tak a la chan phah dawn a ni. Hun te hi chu a thuhnuai a awm a ni a, engkim bul leh tawpna te pawh hi ama rel vek a ni. Tin, a kraws chu mihringte chhandamna a ni thung, a ti a. Baraba chuan, Chutiang chu ni a i rin si chuan engah nge a thih hma khan a malsawmna i dil loh? a han ti a. Melkhawra chuan, A malsawmna chu kei atan mai ni lovin mi zawng zawng tan a ni zawk asin. Kei chuan a naupan laiin ka be tawh a, Tunah chuan biak a hun tawh lo, tawngtai chunga thlir chauh tawh tur ka ni e. Chuvangin ka bulah hian lo kal la, ngawi rengin thlir ve zawk rawh. Thil mak tak intanna bul chu a lo thleng tep a ni, a ti a. Chutih lai chuan khengbettute chuan rukru khenbeh tur pahnihna chu an khengbet mek a, nimahsela a hmasa ang kha chuan a talin a rak ve hlut hauh lo. Chu mi chuan Nazareth mi chu a en reng a, a hmel hmuh chu nuam ti em em leh lungawi hliah hliah ni awm hian a lang a. Mi pahnih an han khenbeh zawh chuan Pathian Fapa ah a inchhal e an tih a kha khenbeh khenbeh ve tawh tur a nih avangin mipui chu an au hluah hluah mai a, an awm hle hle thei hlawm tawh lo va, a phut hian an phu dul dul mai a. Baraba chuan chung mipui zingah chuan hmuh tum bik deuh tak neiin a mitmei a lo len vel ruai a, piah deuh hleka hmeichhe ho khat thawmhnaw man tam tak taka inchei chu a va hmu a, chung ho zingah chuan nula hmeltha tak a mit la bik riau tu a va hmu fuh hlauh mai a. Melkhawran a zilhna zawng zawng pawh kha hre chang tawh lovin thawk leh khatah chuan a tlan ta phut mai a, Judith tiin a au chhuak ta a. Judith-i chu a lo hawi a, chu veleh tun hma ang bawkin Baraba chu a thusawi tum mang mang pawh hre chang lo chuan Judith-i hmai eng zah chuan a ding zum ta reng mai a. A ni bawk lah taka Ngaihzawngte hmel han hmuh hi chuan tha vah mi a man a, lawm luat tuk avangin mipa pawh hian mipa an nih reng hi an hre chang tawh lo va, thusawi tur an lo khawl khawm te pawh hi an sawi chhuak thei tawh thin lo. Judith-i pawh hi khawvel hmeichhia ah chuan a tluka hmel tha tur hi an la piang dawn em ni tih leh tun hnu ah pawh an piang leh thei tawh ngai dawn em ni tih tur khawpa hmel tha a ni a. A pa chu Jerusalem khuaa Farisai kherkhiap berte zinga mi a ni a, inkhuahkhirhna uluk ber hnuai lo sei lian a nih avangin mi zah pawh a hlawh hle a, chutih hun lai vela nula tha leh fel ber pawl a ngaih a ni. Amaherawh chu lehkha te a zir san avangin a nu leh pa te serh leh sang tam tak chu engah mah a ngai lo va, a lo puitlin deuh hnu phei chuan a nungchang chu a lo danglam ta hle mai a. A nulat par mawina zawng zawng chu sual thimna chuan a rawn hliah zo ta. Nimahsela khawvel mithmuhah chuan a hmel thatna chu a ni telin a la zual zel a, a hmel hmu tawh ngaizawng lo reng an awm lo ti ila kan ti sual tampui lovang. A nu leh pa te meuh pawhin an chhuanga talangin a nungchang mawi lo te pawh chu an hmu phal tawh lova, a tawpah phei chuan A duh ang angin a thuhnuaiah a dah ta zawk a. Chutiang khawpa hmel tha chu a nih avangin Baraba pawh chu Judith-i hmel thatna chuan a thauah te chuan man mah se thiam loh em em tur pawh niin a lang lo. Aw khur dur dur chung hian Judith a han ti a. Ani chuan chiang tak mai hian a rawn en a, Judith, min la hria ang chu maw? Baraba kha ka nia a han ti a. Judith-i chuan nui chung hian Baraba maw? Ka awih lo, i ni lovang. Baraba te chu lung inah a awm daih alawm. A reng reng thu ah, khatiang i hak ang thawmhnaw tha te chu ruk tur pawh a hre lovang, a han nui leh rih a. Baraba i ni lovang, tukin zingah pawh Pilata hmaah thubuai sawiin a din reng kha. Chuti chung pawh chuan nang ai kha chuan ropui zawkin a la lang, a ti a. A han melh vel danah chuan a hmusitin a nuih zat bur hle a ni tih a hriat theih nghal a. Baraba chu a thin ur lek lek a, mahse a insum hram hram a. Baraba kha ka ni alawm, nang pawhin mi hriat thin kha. Nangmah vangin a ni lawm ni, hrehawm chhiar sen loh ka tawrh. Chuti chung pawh chuan mi haiderin mi nuih za bur ang maw? a han ti ta a. Judith-i chuan khawngaihawm tak hian a han en a, a lu atanga a ke ler thleng chuan a han thlek ngial a, Mi a pa, ka nuihzat bur hleinem che, i hre sual chhia va a nih chu. Eng ti tih a, keimah vanga tuar ni awma han insawi ngam ngawt nge maw i nih le? I tawngvai a ni lek lo maw? Khawnge, chutianga i tih aiah kan vaw ngat teh ang che. Kei, Iskariota farnu hian nang misual hi ka lo chu kha ang che maw? Teuh lo lutuk, i sualna zo zai te kha i va theihnghilh hma ve le, a ti ta phiar phiar mai a. Baraba chu a dang sawp sawp mai a, ngam leh ngam lo chung chuan, Judith, hmanlaia i thusawi zo zai te kha ngaihtuah ve teh, min khawngaih, a ti hman chauh a. Judith-i chuan a thiante lam chu a hawisan a, En teh u, Baraba kha a ni reng mai, Sadina ina hnathawk, tuk zana kan tum thing bula rawn vei tlang thin kha in la hre reng lawm ni? He pa hi alawm ka pa huana theipui kunga pipu tha tak min suihsaktu kha. He mi bawk hian kan Greek nula Aglai pawh thing ler sang zeta pangpar a lawhsak tawh. Kan tan chuan a tangkai nasa asin. Tan inah pawh an chhuan vawr pawl a ni awm a nia. A vanne siamin mipui duhsak a hlawh a, lung in ata chhuahin a awm ta leh nghal a. Chuti chu ni lo se Nazareth mi bulah sawn an kheng bet ve ngei awm si a. Hetia a chhuak thei hi chu a lawmpui awm ngawt mai, a han ti a. Nula pakhat chuan hmusit awm tak hian a han nui a, a thente erawh chuan Baraba chu khawngaih awm tak hian an en reng thung a. Baraba chuan zai dawh tak hian Judith-i lam chu a pan hnai a, a banah chuan a va hmer a. Judith, chutiang tawngkam dengkhawng chuan a ni maw? Min lo hmuah, kan inthen tak hnu a ka ngaihzia che hi i hre lo a ni maw? Nangmah vangin thil sual ka ti a, lung inah te hial tangin ka tawrh phah a ni tih chu hnial mah la, nangmah avang hian hrehawm te chu chhel takin ka tuar thin a ni. I duh leh mi hmusitin mi nuihzat bur la, i duh leh mi hnar rawh. Ka hmangaihna che erawh chu engti kawng mahin i hnar thei chuang lovang. Nuam i tih zawng a nih phawt chuan i chemte pai pawh khan min han vit hlum ta che. Lungawi takin i ke bul ngeiah hian ka han thi teh ang. Aw, nula thianghlim, ka thinlung zawng zawngin ka lo hmangaih tawh si che a aw, a ti vawng vawng a. A tawng zawng te chuan a hmui chu a khur dur dur a, Judith-i pawh chuan a khawngaih ve ta deuh hlek aniang, a bana hmer sak pawh chu a la sawn duh chuang bik lo va. Nimahsela a kut ding lam chuan a chemte zum pai chu a han phawi chhuak a, chemte lem mah ni se inthah theihna tur khawpa zum leh hriam chu a ni ve tho va. Chu chemte zum chuan Baraba awmah chuan a han tin a, Baraba chuan a vawn chu a thlah duh chuang lo va. Ngun zetin nula hmel chu a en tlat reng a, a tawpah chuan a chemte zum chu nui chungin a paiah chuan a khung leh ta a. Judith-i chuan, Tun tum chauh chu ka ngaidam mai ang che, vawiin atan zawng mitthi khaw lam pawhin Nazareth mi leh rukru pahnih an nei bawk a, ruaisa tur an duhthawh teh chiam lo vang e. Amaherawh chu ka kut i chelh hi thlah rawh, chuti lo zawng ka haw hle tur che a nia, thlah rawh, ka kut pawh i ti na zo tawh, ka ngaidam thei lo palh ang che, a ti a. Thlah chuang lo chuan Baraba chuan nula hmel chu a en reng a, ani pawh chuan a en ve reng a, nui chung hian, Caprias-a chu ni se a fawp tawh tur, a han ti a. Caprias-a hming a han lam chuan Baraba chu a hmul thi a ding uai uai a, Caprias-a a, eng nge i sawi? Caprias-a a ti hman chauh a. Nazareth mi an kheng bet lai hmuh tum a, mipui rawn inpa ngaw zial phei tup tup chuan a thusawi lai pawh chu a chhunzawm that tir thei ta lo va, an au buai nuaih nuaih bawk a. Chutih lai chuan mi vengva awm tak tak, thawmhnaw tha tak taka inchei ho kha inchei ho khat hian Judith-i awmna lam chu an rawn pan a. Chung zingah chuan Puithiam Lal Kaifa pawh kha a tel ve a. Baraba a rawn hmuh chuan a thinrim hle a, Nava, hetah hian eng nge i tih? Fimkhur turin ka hrilh lo che em ni? Dan chuan chhuah che mah sela, i sualte then fai a la ni hleinem. Heng mi thianghlimte zinga tel ve tlak hi I la ni lo, kal bo thuai rawh, chuti lo zawng phar tluka mi thinhrikah ka siam mai tur che a nia, a ti a. Chutia a hmangaih Judith-i hmaa puithiam lalin a hauh tak phiar phiar avang chuan Baraba chu a zak hle a, nimahsela a thinurna chu a thup bo zo ta bik lo va. Puithiam tenawm, nanga anchhia chu chhete pawhin ka hlau lo va sin, i duh leh I bum kawi ho te hi hrawk zawk rawh. Ka then rual hlui Judith-i te ho hian min lung ten sela i ti a ni maw? Dawthei pa, tunah chuan ka lo rin khum zia che ka hre chhuak ta. Kaifa, i rilru chhiat zia leh i nun rawn zia pawh ka hai hleinem. Nazareth mi Khenbeh tur chungchangah pawh hian Juda Iskariota chuan hmuh a phur hauh lovang. A bul tumtu ber chu nangmah hi i ni tih ka hre chiang hle si a. Inngaihtuah chiang rawh khai, Pathian te hi awm ngai a nih zawngin phuba chu a la mawlh ang, a ti a. A thinrim em avang chuan a thusawi pawh chu a hre chang mang lo va, Kaifa pawh a tim ve deuh hlek a. Mak ti takin Baraba chu a han en a, Judith-i pawh chuan anni pahnih chu a thlir reng bawk a. Nui chung hian, Ani pawh hi zawlneiah a inlet ta a nih hi, khenbeh ve nghal tur a ni, a lo ti a. Mipui an rawn innek nasat em avang chuan Judith-i thusawi pawh chu tuman an lo bengkhawn meuh lo va. Baraba pawh chuan mipui karah chuan a nek sauh sauh a tul ta a. Nimahsela aw zaidam tak hian, Baraba, engtizia a i nek vak mai le? I zia thup tum deuh teh khai. Ka bulah hian awm la, I thin a ur a nih pawhin ngawi rengin thin ur mai rawh. Khawvel leh a chhunga awm te hi chu anmahni awm awm hian lo awm ve mai mai teh se. I thlarau chu hmangaihna a a tuihal tak zet a nih chuan lo kal la, mihringte in nghirnghona ti reh tura Nazareth miin a nunna a hlan lai saw thlir zawk teh a han ti a. Melkhawra chu a mittui a tla thelh mai a, Baraba pawh chu a hmin kher mai. Baraba pawh chu a hmin kher mai. A thin butut lo thawk a insum zo lo a ni tih a inhria a, a inchhir em em mai a. A thianpa chu a va en a, I hriat chuan thu dik tak chu min hrilh ta che, a ti a. Ama hriat tham lek chauh hian Judith-i chu a dik lo hle em ni? A ni thei lo ang. Ka ring phal lo, ani ka rinna sut leh ai chuan thih pawh ka thlang zawk, a han ti sap a. Nimahsela, Melkhawra chuan engtin mah a chhang leh ta lo va, Kraws phunna lam pan tur chuan mipui karah chuan a theih tawpin Baraba chu a nam chang chang a. Nazareth mi an khen beh tur chu an lo din hual tuau tuau mai a, a kawr te chu an hlih sak a, sipai zahotu Petronius-a pawh chu an bulah chuan a ding reng a. An thil tih vel dan chu a en reng a. Sipai hotu pakhat hi lehkha ziak keng hian a lo kal a, Pilata chu a aa tawh a ni ber awm e, Galili zawl nei lu chunga tar turin heti hian zu ziak a, a rawn ti a. Petronius-a chuan lehkha zial chu a la a, a han phar a, muangchangin a han chhiar a. Lehkha a thiam fahran lo avangin chhiar pawh a harsat hle a. Nazareth Isua, Juda te lal tih hi tawng chi thum, Greek tawng te, Latin tawng te leh Hebrai tawng tein a lo inziak a. Petronius-a chuan, Khawiah hian nge kan Governor atna chu i hmuh ngalh ngaihbel theih tur thil reng a awm hleinem? a han ti a. Lehkha rawn kengtu chuan, Awm lo ve, nimahsela a awm tlat a ni. Ih maw, Kaifan Pilata hnenah, Juda te lal tiin ziak suh, Juda te lal ka ni a ti tiin ziak zawk rawh, a tih pawhin Pilata chuan thinrim eng phiarin, Ka ziak kha ka ziak zo tawh, a ti hmak mai zu nia, tun atang chuan an inhmu hmaimawk hlen hlauh tawhin ka ring, a ti a. Petronus-a chuan Engmah dang sawi lovin lehkha ziak chu a en leh thin a, nakinah chuan khengbettute hnenah chuan a pe ta a. A khengbettute zinga pakhat nunrawn hmel tak mai chuan a la a. Kraws Simona'n leia a nghah chhip sang ber laiah chuan a han kilh bet a. Naupang lehkha zirtir ang maiin ngun zet hian chu thuziak chu a zu chhiar a. A kut tang thisen kai nuau chuan a zuk kawk thliah thliah a. Makti tak leh hmusit deuh tak chung hian Nazareth Isua Juda te lal tih chu a han chhiar ri sap a. Vengtu Rom sipaite kha an rinawm tawk em avangin mipui chuan an rawn chim buai thei lo va, an bengchheng nuaih nuaih pawh chu a reh ta deuh duak a. Mipui nawl bak thlaah chuan a hrang deuh hian hmeichhe ho khat thuneitute phalna a dingkhawm ni awm tak hi an awm a, an zinga pakhat chu Kalkawnga Baraba pawhin a hmuh Mari Magdalini kha niin a hria a. Nimahsela a kutin a hmai a hup tlat a, piah deuhah chuan Judith Iskarioti, Judith Iskarioti tih hi a hming pum a ni. Ni awm tak kha a va hmu bawk a. A bulah chuan Kaifa leh Jerusalem khua a mi chal lang thenkhat te an ding hlawm bawk a. Roman noble pahnih hi an sakawr atangin an lo chhuk a, Judith-i te awmna lam chu an rawn pan a. Chibai an rawn buk a, Baraba chuan hmuh hrehawm a ti hle a. Thawk leh khatah an dinna lei chu tui fawn ang maiin a rawn nghing ta dur dur mai a. Baraba chu a khur ta hlawk hlawk a, Melkhawra chuan chelh nghet hle lo sela chuan a tlu thei hial ang. Engtizia nge ni? a han ti a. Nimahsela Melkhawra chuan a chhang hauh lo va, sipai hote chu a han en a. Nimahsela anni pawh chuan lir lo nghing ta mai chu mak an ti a, an lo in en ve mek hlawm a. Lirnghing chu a reh leh thuai avangin mipui mak tih pawh chu chawp leh chilh chuan a reh ve leh ta nghal a. A khengbettu ten Nazareth mi kawr fual an han hlih sak lai chuan mipui chu an lo au dur dur a, ṭhui loh kawr a nghawng ata a pum a tah tluan chhuah vek a nih avangin a hlih sak tute chuan an hmu duh hle a, an inpe kual dan dan a. Tichuan Nazareth mi chu amah ti duhdah tuten an mit tlung zana an sawisak hun nghak chuan a ding ta reng a. Van chu a thiang vuk mai a, ni pawh a sa rum hle a. Nazareth mi chuan saruak chuan a tuar ta ringawt mai a, a kut pawh an khirh sak tawh lo va. A ban a han phar zawng chuan a thihna tur kraws ang maiin a hlimthla chu leiah chuan a lang a. Lei atang chuan chhum tui chawi tih ang reng deuh hi a lo zam chho chiai chiai a. Baraba chuan chik takin a lo en a. Melkhawra pawh chuan a lo chik ve hle a, chutih lai chuan an mi khen beh tura ṭhui loh kawr chu tu ta ber nge ni ang tiin a khengbettute chuan ṭhum an vawr mek a. Khengbettute zinga hotupa ber chuan Nazareth mi chu a rawn pan hnai a, midang anga dawm beh kher ngai a nih ve lo vangin tawngkain Kraws-a khen beh nghal tura inpeih diam turin a han hrilh a. Ani chuan i he lovin chu thupek chu a zawm ta nghal a. Khualzin chau tak mai thutthlengah a han thu chawl a, ban nghah chhana a kut a han bang hnap ang mai hian chu thing kraws banah chuan hahdam awm tak hian a ban chu a han nghat a. Chutih lai chuan tawng chhuak duh sela chuan heti hian a ti ngei ang. Aw ka pa fate u, he khawvel bawlhhlawh takah hian hmelma leh in thiante ngei pawhin an khenbeh theihna tur che u in tlang takin in kut ke te chuan dawh rawh u. Tichuan Pathian ram mite in ni thei dawn zu nia, bianga thisen luang zawih zawih khawpin hling lukhum te chu khum rawh u. An hrem a, an tihlum a, an phum a, an ti boral ta che u emaw an tih hunah, Aw ka pa fate u, zing thla pu a, chatuan nunna changin in tho leh dawn a ni. Lei chu in ke phah hnuaiah a awm ang a, van chu in chung zawnah in hawngin in hmu tawh ang. Chutih hunah chuan khawvel hi a nghawr chhuak tawh dawn. Ngai teh u, kei leh ka ta a ka chhiar te chuan thihna chu nunnaah kan chantir ta e, tiin. Nimahsela, thu kam khat mah a chhak chhuak lo. Thihna meuh pawh ngawi renga a tawrh theih avang chuan mipui chuan Galili zawl nei nge nge an ti huai huai a, pachang an tiin mak an ti hle hlawm a. A khengbettu engmah pawisak nei ngai lo ho pawh chuan An mak tih chu an hrilh fak hlawm a, an zinga pakhat chuan tuboh lek chung hian a ruang am reng reng hi Sailung var a siam emaw tih mai tur a nih hi mawle a han ti a. An thian pakhat chuan an thil tih tur chu hreh tih hriat fahran hian Mi a pa, Sailung var atangin thisen a chhuak thei em ni? a lo ti thuai a. Kaifa leh a bula mi chal lang deuh deuh ding khawm kha tlemin an tawlh hma deuh a, Judith-i pawh khan a pan phei ve a. Kraws chunga mi an khen beh tura chu a thisen chhuah hlan nghakhlel tak ni awm hian a en reng a. Judith-i ep chiahah chuan amah ang rual vel hmeichhia puan lukhuma tap tap hi a awm thung a, tumah in hnem zai reng an rel lo. An bul vela mite reng reng chuan diriam awm tak hian an en hlawm a. A tawpah chuan hmeichhe pakhat hi puan in lukhup tlat chung hian a lo kal a, a bulah chuan a ṭhing ṭhi a, a rawn kuah a, chu mite ṭhian chu mite ṭhian dun chu Judith-i chuan hmusit awm tak hian a han melh a, a ban hlimin nisa a hliah tak ngial pawh chu a it sik a, a la sawn ta nghal a. Kaifa hnenah chuan, He Galili mi a hnung zuia misual ho hi enteh Mari Magdalini kha a nih hi, lung a den hlum nghal tak a nia ka nap ni, a han ti a. Kaifa chuan, Ni e, i hmuhna apiangah deng mai rawh, a pawi reng reng lo, heng misual ho hi chu i bul hnaiah an awm tur a ni lo. Chuvang chuan alawm, Nichina i bula ding Baraba pawh kha ka hauh ni, amaherawh chu Magdalini kuahtu saw he Galili mi hringtu hi a ni a, a hnuk chat lai hmu tura lo kal a nih avangin keinin kan lo hnar mai chu a dik lovang, mipuiin min thiam lovang a, min au khum dah ange, a fel lo viau ang. Chuvangin Judith, Heng misual ho hi hmuh hrehawm ti hle mah la, tuar hram hram teh. I duh anga i nghaisakna nikhua a la tlai lovang. Hetiang puipun nikhua hi chuan mi duk dak lo thahnem tawk tak hmuh tur hi an awm chawk thin a nia, a ti a. Kei pawh chu nu ang bawka Nazareth mi thi lai chu hmuh tuma lo kal chu ka ni alawm. Ani chuan mittui nen a thlir ang a, kei rawh chuan nuihzat bur takin ka lo thlir thung dawn a ni. Ka nuta neih chhun chu a dawi a a, a hnung zuitu ah a siam a, a tel lova chawhmeh tha vawi khat hmeh tak ngial pawh hrehawm kan tih thin tehlul vei nen min hruai bo sak ta daih mai si a, kan chhungkua hi min ti hrehawm teh a nia. Chuvangin a lungngaihna chu ka tan chuan lawmna a ni tlat a ni. He mihring ka huat zia hi sawi pawhin a siak lo ve. A hnung zuitu zingah ka pa fapa neihchhun a tel ve tia han sawi ngawt pawh hi a zahthlak nasa asin. Ka ngaihtuah mai pawh hian ka thinur hi ka puak keh lo chauh a ni thin. Phar leh kut dawh ho zingah te, damlo chi tinreng zingah te a hruai a, sangha mantute zingah a khawsa ve mai mai a. Inah chaw ei sen lova kan neih hner hnur laiin buhvui te an thliak a, an ei mai mai thin a ni awm a. Ka pa thu a awih loh phah a, kei lah engah mah mi ngai tawh hek lo. He mihel sawrkar phiartu hi ka huat dan tur chu i suangtuah thiam tawh maiin ka ring. Tukin zinga ram awptu hmaa an hruai laia mipuiin khawngaih deuh dawn ni awm taka an lan laia Kheng bet rawh u tia lo au vak vak kha ka nih kha. Midang pawhin an rawn zawm ve tak vat kha i la hre lawm ni? a han ti a. Kaifa chuan, Hria e, ka hria asin. Juda chungchangah pawh chuan i rilru hrehawm tur zia chu ka hriatthiampui ngawt mai che. He Galili pa hian a hruai bo hlen hlauh a nih tak hi. Khawpui hi a tlan chhuah san e an tih kha. Khawi lamah nge a thang tak i hre lo maw? a ti a. Teh suh ei, nizana Gethsemane huana Nazareth mi man tura sipai ho a va hruai hnu khan mi rawn tlawh a. Nimahsela mi a ang maiin anchhia te inlawh a, kei pawh chu mi lawh bawrh bawrh a, a rilru a buai a ni ber ang chu. Ka han khap dawn te pawh chuan mi rawn nam leh sawk thin a, a bulah thu tha reng reng a sawi theih loh. Ka pa in kan inchhung tlak bal tawh zia te leh kan chhungkaw mawh chu a kovah a innghat vek tawh a ni tih mittui tla chunga a han hrilh te chuan a beng a chhu chhet tlat mai a, a awm a chum a. Thil ka tisual tawh, lei leh van hian ka thlarau chu an delhsawm zo tawh a, mi fel thisen avangin ka kut hi a bawlhhlawh zo tawh. Thil ka tisual tawh, thil ka tisual a ni. Ti chungin a zan a zanin kan in chu a tlan chhuahsan ta a, kei chuan ka han um zui ve bawk a. Mahse, mi a thain a tlan a ni chek ang chu, a mawng phe pawh ka va hmu hman tawh si lo. Thla pawh eng a, Boruak pawh a thiannawm tehlul nen, lo haw leh ta hek lo, kan inhmu leh ta bik reng reng lo, a ti a. Kaifa chuan, A va mak ve, dan ang thlapa a ram mipuite tana engkim ti fel ta cheng a, lawm viau awm, chutia inchhirna te a neih leh tlat le. Mahse, ngaihtuah duh suh, a ngaihtuah awm lo vang e. Enteh saw, i phuba lak duhna ber pawh an khen beh tan tak saw, a ti a. Chutia a han tihna chhan chu Judith-i rilru kaihpen a duh vang leh Petranius-a'n kheng bet tura zaizira thu a pe lai a va hmuh vang a ni. Dik chiah chuan Petranius-a hian Nazareth mi an khen beh tur chu a theih ang tawkin a ti khawtlai a. A tawpah chuan tih loh theih ni hek lo, hreh tak chungin khen behna tur thu chu a pe ta a ni. Chutih lai tak chuan an Pathian khen beh tur chuan chiang tak mai hian a rawn melh a. Petranius-a chu a phu zawk mai a, sipai huaisen leh an chhuan vawr pawl ni thin mah se, chu mitmei chuan a chhun hneh kher mai. Inthup hlei thei lovin a khur ta zawih zawih a, thawk leh khatah mipui phun mur mur chu a reh ta duak a. Mi kheng bettute chuan an kuta thisen kai hnuang chung chuan thir kilhna zum tak leh tuboh khin tawk tak chu an han lek chhuak ta a. An hnathawh tur huphurh awm tak mai thawk tur chuan an han ṭhing ṭhi a. Nimahsela an han chawl leh rih a. Nazareth mi chuan thih chu hrehin tal chhuah te tum ve tak ang maw? Midang pahnih an khenbeh te ang khan khenbeh dawna phuar kher te a ngai ve angem? Hnai lo mai, chhete pawhin hlauhawm leh hrehawmin a lang hauh lo. A mit chuan chung lam a melh a, thlamuang hliah hliah ni awm hian a lang a. Chutia Galili min a thihna tur pawh pachang taka a dawh tak zel vang chuan a khengbettute pawh chuan mak an ti hle a. Nimahsela, rei rial lo chuan an hna chu an tan ta a, an tuboh chuan an kheng ri ta charh charh a. Chutih lai chuan Pathian Fapa duh taka chuan chatuan lalthutthleng a thu a hnenah chuan, Ka Pa, anni hi ngaidam rawh, an thil tih hi an hre lo a nih hi, tiin ngaihdam a dil sak ta a. Awle tikhan episode thumna atan chuan lo duh tawk leh ta rih ila, min ngaihthlak sak avangin ka lawm a, episode lina min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.